ole Mabiaka thon thu da khom channel lo thira lo ngai thathin tu te chibai kan ron buk masale vek cheu ani NEILO LIANBIKI FAPA bung som kwa le pathum na ziak tu Sangte Renthlei chong piangi in chung ron lu chuan apa chu ron ending ngal chatin kapa dar chon pasal tha le ache koi te kha lal ina ron chuang kai fo lo turin I hil hre devem ni leng lengin an ron chuang kaya in chunga omve nuam lo khopin mangvu kala khan ka che chon na lama pianga mit la lo lekin min en sui zel boxia an ron len chuan ina kaum peilo komchar lama kawa ombo dayani kha aron tilun ngal bora lal chong zona chuan a khai khai chemi chutin an tingai hleinem hei mi khwal te kan nei hi do tlang lal fanu chu ana che lutuk ina aron lut phata aron ang lut ngal buan mai anti mai tur che asin nui hak chung chuan a hantia chong piang I chuan tapsir lam Firel bel bul ngaya tlangwal no panglam lo thu chu a han mel sawa ma se a thin riba lakal tluang deuh ni turani mangvu ka te khachu voi khat ma ron leng to su se a mel te nek nuk kha serfang min thang mai a chik nuk mai boxia a mel hrim po khan ka omati nuam lo ti pa in an mi khwal pa chu a han thek non le chu ti lai tak chuan lal fa pa ngur dai lova po chu ron hoi chuak ve che in an mit le mit a han in tong chat chu an hoi son rang dun kheramai lal chong zona chuan ni kan dar chon pasal tha hi songin ka duai chuan min ron ngam ma deuh to chu ani kan kho buaina min chin fel pui tu ani awangin ngoi kan na chu veri deuh bok chu ani hi tin thil thui tak phei chu asoi du lem lo na mangvu ka chunga aril ruput mang om ang po chu a chiang ngal kuar mai khatia thlen in tur zonga an han chuak ta kha do khu mate thian thum chuan mun khata thlen ngei an du tlat mai sia wal upa chun voran pathum thum thlen chu thlen in te tan po a hau tak lu dewang a ti po in ral khai chuan wal upa chotlem te in kan ei mayang tia tran alo kho ve tlata wangin an pathum chuan ve mor lam hnai si in lian deuh bera chuan an thleng zui ve ta kha ania thlen dila an han in chon chai dan reng atangin an thlen in tur te chu an in hong vak lo ni in alang sa reng maya atong tui tam deuh ber ral khayan mi khwal min thleng theyang emo chule a han ti dek kha in chunga nu ber ni om tak lo om chuan mi khwal thleng thei din muna po kan ding meu lo ke ni song cho me tha han me pui tur cheu po kan nei om si lova ti in alo nar ngal deuh ti tlat maya ma se ral khai chuan a kapi cho me ei turin kan lo thleng don hleine cho me wang mai te chuan boi su khai kan ron thleng don ti in chunga chuan alut zui tamai sia do khu ma le thang vunga po chuan sui lut ve ngalin an thlen in te sum muna an ar chiar bo malen dana ar po an nei nual ani mela tin pasal tha chung kwa an ni lem lo poin thangkam mi le sala thei ve tak an ni ang ti chu an rap chunga sarep in tlar dal dana tang chuan a chiang sa reng mai chutia mi khwal thleng thei po kan ni lo ati nuwa po an ron lut lui tlat chu an thlen in nu po chuan alo lom vak bik lo ni turani an mi khwal te chu belum lam zui ta nge po ati bik lova an ni thian thum po chuan reoman ti pha chuang lem love moni in son chua le lam po an hoi bik chuang lo in chunga an lu lai khan an thlen in nu chuan sarep chum na tur buat sain tul khat chu tapa khan alo chop to khania ma se ral khaya te ho an han lu zui ta ka khan sarep chu rap chunga da kai le in abu chiar na tur alo chuan to bu chiar to chu chokin a suan zui tamaya
do khu ma chuan an thlen in nu che dan chu en wangin a han nui saka thlen an dil lai alo chon chai dan atang reng khan ami zia tur om ang chu alo man thiam ngal ruak to mai kha ania zan ria po an nei thawak don lovani ti chu a hre thiam ngal maya engma pheizong a soi chuang lem hlei lova ral khaya ero in tharung lo mi apa ang chia khoi muna po ngam pasar mai thin ang chi kha ani awangin an thlen in nuin khatiang khan lo chon chai ma se enga ma angai chuang lova atong zo areng tho mai chumit lai chuan khoya ma wak chuak lovin thlen in lama tlai hun chu mang liamin chung khat pa le an fa te po chu an ron ho khom ta zan ria po chu an bar zui tangei mai do khu marin lok ange in bu bai le bekang tuilum daliap luap bak engma an me ta hau lo mai le ral khai chu alung oi thei thot lo ni turani arab chung lam chu a han ena awamak em bok ve mole aron ti chuak hluai maya an thlen in nu le an pa chuan ral khai chu han mel aralin ral khai la chu a in tharung der mai si lova hetiang ringot me hian in kum tluan thin em ni a han ti sui le ngala thang vunga chuan ral khai chu lo ngok salin ral khai la chuan thang vunga chu alo en len ngal kalmaya ania lom thang vung hetiang te tlong mi khwal te han me pui chu rap chunga sarep khiti za ta oma khonge ka savom sarep a kha kan thuk phum teang tuma in ei ve lovang ti in a thozui ngal maka a ipte pui ban lam chu panin ipte pui atang chuan savom sarep a chu han phora rang ni chu han thuk phum zuin zana chete ei ma a nei lo reng ani ti hriat tak mai hian ti khan lo ei mol ro ka sarep thuk phum hi amin huna karon ei zom vele mayang a han ti sui le ngala savom sarep chu a hem hui ruma thuk phum pa ngai po thuk phum ta lo chuan ai thei mai don hi han ti vei lukin cho chu aron kil sui vele ta sarep rang khat chu han phelin thang wale do khu ma chu han pe a kha hei hi nang ni in chan ke chu aro tu ka ni awangin rang khat ka changang a han ti sui le a chutia sarep a han thet hui rum mai chu an thlen in fa te chuan an ot ve ani ti hriat tak mai hian an lo en dau maya ral khai chuan an thlen in no pang pathum te chu amal te in rum zetin a han mel kuala lo ot reng su ti bul mukin cho chu abar sui miela chu tiang chuan zan ria chu an ei fel sui ve tamaya an thlen in te ne na an in kar bo ruwa kero enge moti takin atu tul mai hian a hriata an thlen in te chuan biak po an be mu mal manglo chu ti rualin ral khaya ber chu atong zu arenga an thlen in nu in sarep chum mai to tur a han da thale ngat du khan alunga ti oi zan bik lovani lu sei tlang wal te ti dan phung angin zan ria te an bar kham nu chuan zolbuk lama chuang kai turin an chuak zui ta ngala sum huna an chua pheilai chuan ral khai chuan sum huna ar cher chunga ar patuai lo fu chu kongka in hong enga chuan mu fu in ring leng long hian hei ar po kan nga hi mole nak tu lama chuan ar sa me ve to tura in ngayang a han ti lunga chu kher zong thlen in nu chuan angai thei ta big lovani ange khwal pang wak satli ar kan tal ngai lo a lo ti vei maka ral khai chuan a chang zui zel don e moti lain ngoya chu zui ve ta soka zolbuk lampan chuan in zui chawin reivak lova zolbuk ko tual chu an chuang kai zui ta do tlang kho zolbuk chu then kon zolbuk ai ma in alien zok em ni chu o ti turin alo bok phek duaya zolbuk ka lu chuak po an tam thoka tang ti chu zolbuk ka chuang kai ma sa te thoma that dana tang chuan a chiang reng mai zolbuk ka chuan loi lut chuin
Valupa chun vora po zolbu chunga chuan vaibel zukhulai lai chungin alo thu fel at to ani hi zong ahun le ahmuna tul to pa lo chuan tong tui tam zen zen lo ani ve a do khuma te ho lo lut po chu alo en zok ti lo chu biak po abe mu mal lem hlei lova do khuma te ho chu valupa chun vora bula chuan thun mun ron rem zui ve in heti la hian do tlang tlangwal dang te po chu zolbu ka chuan an ron chuang kai ve zel boka khwalwalin zolbuk an ron chuang kai ti an hriat awangin chumi zana zolbuk chuang kai tura an ron thok chuak chu an phur sar mai hlom hian a hriata ma se zolbuk ron chuang kaya thangvunga an han mu chi chu an phur na zong zong chu are ngal duak ni mai hian a hriat thung zolbu bang chak lam mei engin a chun fu lai taka thangvunga lo thulur mai chu thapui thwa in nok rala chuan ma chona chak om lo ve em bokatin ani then kon tlangwal dangte zolbu ka an ron chuan kai kim ta nuwa chuan valupa chun vora chuan om ze nei angreng tak hian hei keini lam chu kan kim ta enge ni do tlang valupa khan thule hla te anei le han ti in do tlang valupa ro tu alam chu a han hoi zui ngala then kon valten zolbuk an ron chuan kai ve ma khan do tlang valupa ro tu ange hian khwalwal buan lovin kan chuangai lo alo tilak lo to sia chu valupa chun vora hian herengin a han soi chuak zui vele ta chat mai kha ani do tlang valupa ro tu chuan ani takmo khaile hei do tlang wal te u khwalwalin zolbuk min ron tong pui don ani himo kan mi khwal te hi i han in fiam pui te ang umiang ron ti suin au kia tang chuan a phur te chiam big lo em ni chu o ti tur hi ania ma se aka alo ang lak lo to sia khwal buan chu an nei zui ngei don ani mele chu ta wal upa chun vora chuan thangvung nang chuang masala khwal khwa chuan tha ka hne ti wangota khotual walte mol pholu tu ka siam tur ani ngai lo fania atok fang kha i han khedon nia o tia abula thu thangvunga chu han bek bor sapin thangvunga po chuan alu alo buve ngata chuta thangvunga chuan chutia do tlang walten in fiam pui min du tlatani si chuan kan tlan che thei om si lova ka thian te ai o in ka han ding chuak mai nge han ti dam dapin a ding chuak sui tangala chutia a han ding chuak reng reng chuan zolbuk chuat chu ara bri thot amai renga khwal khwa ni awangin a maron chuak tur te han vau zam lok na atan a thom po chu atin a lui ve deuh ni in alang do tlang wal upa chuan an khotang wal tharhui nga te zinga rau po tlema om nem deuh zo ka tanga tanin mi pali panga in an ma chon nuwa chuan thangvunga po chu a tha zu ve deuh tura angaya ato bera thangvunga ma chon turin an khobuan chak sut liana chu a khe khal thunga thangvunga ma chon ma sa tur te ming chu han lam lau lovin valupa chun vora thu cha kha thangvunga chuan a thei ngil hau lovani ti a chet phunga tang chuan alang reng mai ama sabera ama chon pa po chu ne viau om po in alang chuang lova a choi kang zo tok hi ani maya do tlang walte chuan chutia ama sabera an khwai o pen chuak then kon tang wal lian der dur tharhui nga mel setin a ne tok ani ti an han mu chuan thangvunga chu an zuam ta sot ni turani ama saber chu chak zo ta lo ma sela an nuaron chuak le te chu an phur sur to mai hloma ma se thangvunga chuan a hne tok chu ani ti thei tur tok zelin a maron dinga piang chu a hne ram zela tuma han vorbin nolemo ne so taka han choi kan po chu anei chuang lo asir zonga han tluk pui ram le han phoi ve tok ang deuh chau chuan alang chho zela ma se a chak zel thunga a to bera chuan do tlang wal zinga tharhui nga le
an kho buan chak an chuan tolol sut liana chu aron ding chuak zui ve ta sut liana hi apian tau hrim hrim po lianin afu ke te chu vom pui thau tha ang mai chum cha mut mai hi ani nge nge a thang vunga te anga sang te chu ni ve phei se chuan thang vunga te ai ma lang lian zok tur ani lain apian a bem de luya thang vunga khabe chen vel bak ani lawa wangin thang vunga chuan achung tlak de ve moni chu o ati theya ma se pumrolen lam le dar phar hlai zonga chuan thang vunga chuan atiat mang tlat lo thang vunga poin a ma ron ding chuak mek chu tong pong basangama nu thuri zo mot chi ani don lo ti alo he thiam ngal maya do tlang tlang wal te la chu an kho buan chak aron pen chu rual rual chuan an lo ho ho lui mai poka chuta do tlang wal upa ro to chuan khaile tran ro le aron ti thatin sut liana le thang vunga chu an in man zui ta chat mai tha an han tho phat chu thang vunga chu akang zui ngal vo maya zolbu chua ta tla thum dup khopin sut liana chuan a hnung lama chuan an bin liam zui ngal zat mai poka do tlang tlang wal te chu an ho ho zui ngal dur mai le ral khaya ero angai dana ni lo ngang mai thang vung tang ta che mole papui tiat zetsi khatia zolbu katlak thum dup tur em ni ngai chani ngai pek don em ni konge keiman kalo ma chon teang aron tilang langa apian trau han en reng poin sut liana ban king khat chau po a chai tok via wang ti tur mel pu ani laya chu tianga thom aron chua ta khang lang chuan do tlang tlang wal te nui ati za hle ni turani an lo nui zui dura thang vunga ero ngoi renga ron tho chuak le in alu chu a han hle deuh buka sut liana nen chuan an in man zui le ta chat mai sut liana chuan a hma lokin alo choi kang vok to boka thang vunga chu a zuam hle ani ti hriat tak mai hian wala tang ta che mole kha ar op choi ang lopina nia ka choi le don cheni a han ti zoi supa thang vunga ero lo kiai sukin engma phei zong a soi ve lo thu chuta walu paro tuan khaile a han ti rual che chuan thapuyan chua zui le ta phat mai le sut liana chuan a ma ang bok khan thang vunga chu han phoi zui le vok mai han tuma ma se tun tum chu atum le be sei angin thila thleng ta haulo thang vunga ke le zolbuk chuat chu a in som tatlate moti turin thang vunga chu ading hetlat to maya sut lianan tha top chua choi kana han tum ngel po chuan a hing loi ti mai lo chu engma ma son na anei thei tlat lo chuta thang vunga chuan zoi rai mai hian kha keima thang vunga ve thung o I tha top chua ro le ti pa in thapuya han tho zui ve chat maya sut liana po chuan thapuya lo tho ve ngal zat mai poka ma se thang vunga thapui han chua chu a thei to pa lo dan tum ma se la om zia nei lovani ti hriat tak mai hian thang vunga chuan zo zet mai hian a han choi kang zui vok maya du ningat se zong abin thum dop thei ani ti po a chiang reng mai ma se thang vunga chuan bin du lovin borua ka choi kan wa nu chuan ada thalea sut liana ke in zolbu chuat a thlen rual chuan a ke vei lama lo dai khal suin an keu thum hal dop maya sut liana po chu aron tho rang vut khop mai voi khat ve an chak ta boka a voi thum na chu tunge chak zok ti chin fel na ani don ta ani chu ta le a tho thum na tan han in man zui le ngal chatin wal uparo tua aron aw le thot rual chuan tanan kho dun le ngal phat maya sut liana chuan thang vunga chu a hne lo zia a in hre chiang khopang le tin alo en tu do tlang wal te point
then còn tlang val chu zuam ngot chi ani lo ti an khe chiang to khopang chu tia tanan han la phat chu chet po a che ve man meu lovani pere sut liana chu bo ruak a chuan akang zui ngal lopa chumi tum chuan thang vunga chuan atlan na lo tur ang song ngai tua lok sa diamin a han vor thum zui ve ta dot maya then kon tlang wal te chu an ho zui ve ta dur mai chu ti lai chuan ral khai chuan an sir ding lama dar chon pasal tha mang vu kale a che koi te lo ding ngoi ve reng chu mu in hei kan thian te po hi khwal wal ve tho an ni lom ni then kon wal thang vunga ma ding ve du in omem han ti khumin an thian pa thang vunga changna wang chuan nuama lo ti fal deuh te po ani ma na le chu tiang zona han zo kher chu a chuang liam ve deuh bok la taka dar chon pasal tha mang vu ka chuan he tiang nau pang in fiam na mai hi song dar chon wal ten kan tui pui ve lo ve mi pa in fiam na chem sen hum nge ya in fiam in du ani chuan mi pa te chu kan tlan che thiang lawang chu aron ti ve ta tlat mai do khu ma chuan chu tiang tong kam ron chua tu chu alo ending zui ngal ngata ral khai po chuan dar chon pasal tha chu amel ding ngal ngut mai poka ma se wal upa chun vor chuan en liam mai ro aron ti zui tak sapa wangin engma pheizong a thlen zui pha ta lem lo thung do tlang kho buan chak sut liana a hne ta ka wangin thang vunga ma chuan tuma an ron pen chuak ngam to si lova chumi zana an in buan chu an du tok zui ta in buan te an zo fel hnu chuan tlang wal ho chu chuak dar zui ngal sangin do khu ma te ba ka then kon tlang wal then khat te po chu do tlang wal te chuan nularim puya an soma wangin an in zui chuak ve ta hloma do tlang zol buk lui po chu are zui ta duak mai muang changa hun kal chuan zan hun chu her pui selin leng nar ar an khuang tan mek tia chuan do khu ma te thian ho po chu zol buk lama an tin zui vele ta hloma zol buka do tlang wal te mut bu the chua saka chuan mu in kong thui tak kala tha le zung seng na sa an ni awangin reilo te a an mu hil zui ta mai renga do khu ma te ba ka then kon tlang wal then khat te po chu do tlang wal te chuan nularim puya an soma wangin an in zui chuak ve ta hloma do tlang zol buk lui po chu are zui ta duak mai muang changa hun kal chuan zan hun chu her pui selin leng nar ar an khuang tan mek tia chuan do khu ma te thian ho po chu zol buk lama an tin zui vele ta hloma zol buka do tlang wal te mut bu the chua saka chuan mu in kong thui tak kala tha le zung seng na sa an ni awangin reilo te a an mu hil zui ta mai renga zan lai ar an khuang don hnai tawng tia chuan mei chemang ang aw rolin sa atla aron ti lau mai chuan do tlang wal zol buka mu te chu ti harin tlang wal ho chu aw thom ron chuana ve mor lam hoi chuan an tlan liam ngal zunga then kon wal te po do tlang wal tam zok an tlan liam hnu chuan zol buk atanga an chuan hnuwa a hmasa bera kala wal upa chun vora chuan tual wal te zai ngai chunga chet in zir don nia atul to pa lo chuan tual wal te chet la khal tur ani ngai lo ve han ti in khomor lampan chuan an tlan thla zui ve ta sela do tlang wal tam zok an malama tlan te mei cher eng chutin zonin sakein avok se aput thla na laya chuan an chuk thla zui ve ta sela rei pon la kalma chuan do tlang wal lo ding khom thap chu an suk po ta mual in somna korte narkin mun zola chuan lo ding thupin an mei cher ken dana tang chuan an hnuaya chuan sapui chu aom nge ani ti a chiang reng mai chu ti lai chuan oring ang reng fe hian a hnung lama tang khan lo hual ula anung chungin kan hnu chuak ange
aron ti lau lova ma se chu zong thil har satak ani don ti achiang reng mai do khu ma te ho po chu reilo te a thleng thla zui ve in thil om dan po chu an mu chiang ve theita dar chon pasal tha mang vu ka chuan a ma zon kortekin nim le huizam in pol tobuk lai hnuaya sakein avok se atom pui chu alo ve nai huau ruwa chutia mi hringin aron ve nai chu sakei chuan alo du bik okong mai si lova mang vu ka omna lam abo phei zui ngal ruak chu mang vu ka chuan lo mu man ma se arin lo dewa sakei chu aron che chua thut wang te po anima na mang vu ka man mo lutuk in thiar fi hlim tur chu a hnung tluk dop maya mang vu ka chu te thotin ron bo chil ro tin aron aw ngal tuara ache koi te pani chuan sakei hnung lama tang chuan an ron bo phei zui ngal ruaka ma se sakei chu alo in herrem le man sia ama sa tumaron bo tu dar chon tangwal mang vu ka che koi pakhat sok chu sakei chuan adar bora chuan lo hap thoin a han thing zui ngek mai chu tangwal chu ate thota ma se sakei in voi ni a han thing non che chu tong chua ka rol chua thei tur om to lo mang vu ka chuan bo chil ula sat ta cheu aron ti le tuara chu sakei chet phung chu an lo mu chiang na samai sia dar chon tlangwal te chuan sakei chu an bo chil ngam hau lo do tlang tlangwal te chuan sakei chu an bo chil ngam hau lo a chan po sakei chu an bo ngotani chuan sapui lung lian chuan du tokin alo se ve mayang ti an hlau tlatani chu a mu chuan mang vu ka chu a thinarim kher mai chuta kha keima mang vu ka sa le ral ma tlan ngai lo ti pain nimbuk lam chu bo chila han tum zui le ngata ma se malam panin pen khata pen man or tia ko chung lama tang chuan tu emoni hi aron zuang thachata ama taka chuan rod dingin mang vu ka po chuan asu hing dot mai nge nge a thang vunga chuan a thuain che tho buan bon chu a han ti bul deuh ngata ma se mang vu ka chan na chu arin lo lam dai ani nawa zolbu ka nau pang in fiam na ang mai kha ani lovania kiang ro ti in thang vunga chu a hela sakei tomna lai zon chu abo phei zui le tangat maya chu vele sakei chu ron zuang chuak zokin mang vu ka chu aron hap don chi atia chuan mang vu ka chu tu emo hian ne zetaron hnuk son torin chutia ase tumber a in son dor awang chuan sakei po chuan mang vu ka chu a hap fu ta bik lova ahun taka do khu maron in rol lo vai se chuan mang vu ka chu sakei chuan ase por chop nge yang le ma se chutia ama ron chan chuak tu le ron hnuk son tu an han om chu lom ta ka ruangin do khu ma om bora chuan a han nem soka nawa nga nge iron in rol ve a min ron ti buai lo la chuan ka sat hlum dai tong chu a han ti le khera chu chuan do khu ma lai zen fu ngai viau ni turani iwa han mol peng pung em ve o ron hnu son lo chei la chuan a se hlum dai tong che chu a lo ti let ve ngata mang vu ka chuan e hiau nang hi ke ai huai zo ka in ngai em ni dar chon pasal tha mang vu ka hi ingai nep devani mo local te tu zong nge huai zok he sapui ma hian i han fia ngatang miang ala ti tak deu deva do khu ma po chuan niang miang eng tianga fia nge i tua ingam ngam kanga be ati ve tangat maile chuta mang vu ka chuan tuin nge sakei mei sa sa thlangam i han fia ngat teang alo ti ve boka do khu ma chuan tu emo khan chem min lo ho mai teu chem tak ngial po karon tho chho pui ve lovani hi a han ti dam zui dapa do tlang wal pakhat chuan chem puyaron the thlangal thuaya chu do khu ma po chuan lo char ngal vatin
sakei ma chon zong chuan a in herrem zui ve le ngala heti lai hian mangvu ka azuan thela wanga sakei zuang tlang phei kha apia deva aidu chemun zinga chuan meicher enga mu thei ruai si hian abok vung maya do khu ma chuan heile ka in pe nang nge che chuak ma sadon keima han ti sui ve le in mangvu ka chuan keima zok le tia lo changin sakei omna lam chu apan hnai phei ruawa chu ti lai tak chuan sakei chu aron zuang chuak le ta thut mai le mangvu ka churon bo thu phei ropin kho khat pasal tha chuan vor ani awanga a in chuan te lul nen chuan sapui laka chuan e po ati man lova cha chu ani e sakei chuan ron chung tlak ngal runin mangvu nga se tuma aka an lai tak chuan mangvu ka chuan aka chempuya lo rol ve man hlau maya chuti chu ni lo se chulai hmuna chuan mangvu ka chu athi ngal nge yang chutia sakei nen an in chai boi lai chuan thangvunga chuan han en wangin mangvu ka tong kam han man du dan kha angei ru deu riau na chan po atum ran lo ni inalang ma se do khu ma chuan vunga che ta hune ron ti thatin ama po chuan sakei chu a nai zui ngala sakei lua chuan rang zet zeta san ngal chorin sakei thin rima huk dot lai chuan thangvunga chuan sakei meilama chuan potin a han hnu ngek maya sakei chu hnung lama tol dorin chu ti lai chuan do khu ma chuan mangvu ka chu a chip sama thamin dim lo zet hian a han hnuk son dora sakei le mangvu ka inkara chuan ading zui ngal zata mangvu ka chu sakei chuan se man em lo ma se atin a ham nual mana wangin atak sa khoi molai chu a thi ve zai mai hloma ma se thi pui tur khop em hliam zong anei bik love midang chuan an lo hnu son ngal thuaya chutia ami se tur lo ti boi fo tu chu sakei po chuan angai thei lovin chempuin alu vun chat thot khopin do khu man asa to bong nen athin rim to hle ani ti hriat tak mai hian ang sen huama ngur chur chungin do khu ma chu aron ve hnai zui ve le ta thangvunga chuan do khu ma chu aring tok hle ni turani do khum phim khur ro ti pain atol kian santa do khu ma po chuan alu alo bu ngata ma se sakei laka chuan amitero ala son hau lo thu chuta dar chon pasal tha khan a meimo idu kha a han ti fia zui lava chutia a han au thoma chuan sakei chu aop niam zui ta suai mai sakei chuan aron zuan ngei don ani ti a hria a ke che chu a han siam rem hleka chuta sakei chu aron zuang dok zui ta sok mai le chu vele do khu ma chu alo person nala chu tiang reng a in tha zo le tuan tha chu do tlang wal te chuan an la mungai lo sakei chuan ron zuan thel phei duain le atum chia a in herrem le ma si chuan do khu ma chuan a hnai phei zui ngal soka chumi pa chuan sakei mei chu a chok zui ta mak mai le sakei chu rang takaron in herin do khu ma chu se a han tuma ma se do khu ma chuan sakei chet lak dan chu lo muranin sakei ron hoilet che chu a mui dung zui zongin a mui mora tanga kut pha chen dona sein a lo sat ke chho hok maya sapui lung lian me po chu a chiao tok mai a hnung tol zui ngal hon maya a ma ding te chu angam lo ti a in reve deuh nge ni don ni a tira asa se alo tompuina hnimbuk hnuai lama chuan a tol lut zui tadaya do khu ma chuan sakei me sa bun chu han charin dar chon pasal tha le a che koi te lo ding khom lai lama chuan a han the phei nala kha sakei mei chu nangin hon ro a han ti khum ve ngat maya chumi hnu chuan do khu ma chuan e khai a hliam kha ana thokhate hlawm lutuk ani to lawang
do tlang tlangwal te khan han hual ula chun hlum thei mai ani to in karing a han ti dam zui tapa do tlang tlangwal te po chuan ron hual hnai zui ngalin do khu ma soi ang ngei khan do khu ma san awang khan sakei chu alo kim ki ve riau to mai hi alo nia akale a ngau ber mang lei thei lo tura do khu man alo hliam to awang khan hlawm khopin chet a tho thei vak to lo hi alo ni chu do tlang tangwal te chuan hual hnai zelin fei chuan an chun tarui rui maya karlova an chun hlum zui ta der mai sakei chu zon ho in avok se po chu an zon ho zui ta mang vu kanau te zinga mi pakhate ro kha chu sapuin a se kha tuar lovin a hnu kalo chat fel der to thunga chu tangwal then khat chuan dim doi lem lova zon ho in mang vu ka ero anau te pathum chuan an ron chom chowa a hliam tor kha han thi pui tur chi ani lem lo wange ni anga do tlangwal te hian an khua aron chuang kai jing lu tuk le hu hang anei len ve riawa wangin an lo ning viau to sok ni do tlangwal te chuan mang vu ka chu an ngai ven sui lu tuk lem lo mang vu ka che koi te hi mi pali lai ni in do khu ma te hovin do tlang lal in an ron chuan kai ni a lal in a mang vu ka bula lo thu ve mi pahni te kha mang vu ka ui pa bil deuh te an ni a pahni dangero khamini khan lal in a po an chuang kai ve lem lo thunga mang vu ka ui pa bil pahni te hi chuan an ho tu pa mang vu ka thu le hla hi a koya ngilin an zoma mang vu ka ngei po hian adu sak thin viau rengani a hnung zui tu te zinga rau po khamini alal ina chuang kai ve lo te pahni ai kha chuan adu sak fal nal thina amai ro chu an ho tu pa mang vu ka thu an som luata pakhat chuan a thi pha ta phot mai chu ania ani mang vu kala chu do tlang tlangwal tu ma chuan ngai sak ta nge an ti mang der si lova adu sak lo thin a che koi te zinga mi pahni te chuan ron chom ho in do tlang khua chu an ron chuang kai ve tamaya mang vu ka hliam chu a thi ve du deveti maya nia han thi pui tur chi em zong ani love khomor an chuan kai nu chuan thang vunga chuan do khu ma choron pan na in do khu khoya nge ral khai hi aron ti supa an zinga akal ve zele mo an ti kha ral khai mel reng mu tur alo om to lo chu ni in do khu ma chuan khoya emo zun zungin ading khotlai ania aron lang vele mayang tia lo chang liam main lalmua lampana sakeyan zon chau mup chu an zui chau vele ta lalmual an chuan kai lai chuan do tlang lal chong zon apo alal luka chuan alo ding chuak fel ran to atlang valten sapui ruang an ron zon chau bur le lalmual an ron lu pui lai chungoi renga lo thirin lalmual an ron dai lu nu chuan khoya nge wal upa ro tua kha luka hian ron chuang kai sela chin chang han soi te se alo ti zui ngal zata wal upa ro tua po chu luka chuan alon kai zui ngal thuaya sapuin veng morami mei thai vung pari te vok ase dan te chumi an chui zui dan le then kon tlangwal do khu ma le dar chon pasal tha mang vu ka in el dan nen lam chuan zep then nei hau lovin a soi fai ta vek moi sia dar chon pasal tha mang vu ka te po lalmuala an ron chuang kai zui ve ta tho kha ania chutia do tlangwal upa in zep then pakhat ma nei lova do khu ma lakat lom zok chana chan dan zong nen a han soi fai phiar mai chu mang vu ka mai chu a uang lo kher mai walu paro tuan thilom zia han soi zo nu chuan lal chong zo na chuan ti kha chuan thil om dan a chiang ta e then kon wal te zara sapui kan tuk zal thei ani ber chu then kon wal te kha in chunga do tlang kho ai o in lom thu ka han soi ngal ni sela nak tu ka he sapui lu hi kan ayanga ka vok pasun ngakin sakei lu hi ka ayange a han ti suya do tlang wal te chuan
an kut bengin an ho zui lua hlom mai lalpa in athu soi tur ang te a soi zo nu chuan zolbuk lampan chuan an trin zui le ta tlema wal phan chang le thilngai tua thui deuh te chuan chu tiang fa wang hun theng thot lai tak maya an khodai sapuya ron tlalut ngot mai chu makan ti hlom ang reng viau maya sapuin dai ron vela kho chunga ran vul le mi hring laka po chet a tho du hun hi chu atlang puin fur pui lai dai le a che vela mi hring thom khiat tura tam lo lai le han big bo mai na tur nim towan than du lai ani tlang pui thina fa wang hun lai ran se zonga sapui chet na hi a thleng khat viau thin reng ani do khu ma le thang vunga po do tlang wal te hnung lama muang changa zolbuk lam chu panin ral khai mel mu tura om tlat lo chu makan ti ang reng viau maya ma se zolbuk kot zol an chuan kai mek lai chuan ral khai choron langin thang vunga chuan nang jing zekhi khoya nge mo ilo big bo man chu le alo ti bak ngal hluka ral khai chuan bung vet vot hian chome ka zong ti bak engma soilo engma zo chen man lovin zolbuk chung lama chuan alut zui ngal nala thang vunga le do khu ma po chuan zui lut ve ngalin chin chang han in zo na hun aniri talo bok ne thate te chuan an mu zui ve le ta atu jing khua alo wara kho chak kola ni aron chuak don tran suar ti a chuan do khu ma te ho chu tho chuakin an thlen in lampan chuan an kal zui tangala thlen in lampan an kal lai chuan ral khai chuan tukin chu chome kan nei tui dewang ar pu turin in ring ro o aron ti chuak lol maya thang vunga chuan enge mo isoi ve ni reng le tia lo chang watin ral khai chuan kan thlen huna in hrethiam mayang ti bakin a chang du big lo reilo te a an thlen in chu chuang kai zui ngalin an thlen in nu po chu alo tho to in chung lama chuan chobel lo vil mekin chuat lai a chuan arpa pahni le arpui tui lai pakhat chu an ringa thlia kani ti hriat taka thlekoi ngut chungin an lo thal phung maya in chung an lu rual chuan ral khai chuan o thlen in nu chu arte min tal sak tak elo angai tak khau lo wasin mo ni zan te kha chu ka han fiam thu ve mai ni kha in lo tal tak po ka ringlei nem a han ti lut in lo tal tak po ka ringlei nem a han ti lut zui ngala an thlen in nu chuan amel rum ngang mai ma se engma phei zong a soi lo thung ole bung som kwa le pathum na chu tikhan alo top le ta bung som kwa le pali na in kan chun som le don nia